milulak chem bung ni na roku ma chuan kanu hei sakhi van nei thak tak main mau kara alo tang hlau maya tin anu rong lo bol lai chu an awa anu chu lo chuak vatin afapain chu tia sakhi patuai mam nal tak mai lalum vat an ron hon chu anuk telam lam chu a ul hial jok ani apa nen chuan chanjung zungin an thenom hnai te chu le kwal dan danin lal sa tur chu anu in keiman han pe ange ti le lal in lam pan arwal ngala piro jing in lal in han thlen chuan lalpa le midang ho chu an lo om khom thap to lalpa chuan lo chhon thuain o hoi pi jing la nirang chuan khoilam sa nge ni le ti in onel om tak chuan an lo zot dam duaya piro jing chuan hei ka fapain mau kara alo tang hlau maya ka vo hluma ti in aron pu ho tamai lo male lalpa eng thamma niloma se hei in sa turani e ka kalle mayange karong bola kala zo si lova atiba naka lalpa chuan ole kan lo me ti in an chona janria kil lai chuan zakhu ma chuan hei tlangwal ilon ve tareng mai jan in hian zolbu kai ve to la athang tin om dan moi le ai upa te jana kong rang ranga hriat tur chul ta chu an hril dapa roku ma chuan ole kapa kap zawale fangmoya po hian zolbu kai an du ve to chuan ka hria kan zuk som chinang o ti le kal chua arwal ngala a thian te po an lo rem ti ta ka chuan zolbuk lam pan chuan anin pu chho ve nak loma zolbuk an han thlen chuan wal upa kap liana chuan wai janin chu mi thar kan nei nge done ho meilum hi lo hnung tuak ve ro khai tin tlangwal tuai tir pathum ta chu an mel rana ro khu ma chuan ka u kap lian angai love ti in arem lai laya chuan an puan thua ta chu an han vom khom ve roi maya zolbu ka wal upa te ti chu mei eng na chun phak lova chuan an lo ngai thla ve thap loma lengrun kai ma chuan tlangwal ho chu zolbuk lampan chuan an lo ri phei nak loma khon bol fa pa in luling tak mai le apa ni na rana midang nuai en ran mai soi thanga le achi koi pali ta chuan zolbuk lo loin soi thanga chuan kau kap lian hei zolbuk kai thar kan nei ro ti in an zota wal upa chuan o ani hi janin chu en nom mu tur om do ne ti in phur tak mai chuan alo chona soi thanga chuan ani chumale lengrun kai zo lamani ang chumo an ti chuan wal upa chuan ni e ma se zolbuk pan le ma tum thevela an tinem duaya soi thanga chuan zoi sap hian ka thu ti le chua arwal ngala nakina chuan wal upa chuan an ni thian thum chu hui nain thu tha engkim an hril dapa chuta a seilai mek chuan an kho Pasalṭha ral hrat ve tak le sapo la thei tak man to na chu lo langin kha zolbu kai thar kan nei ro an ti chuan wal upa chuan o ani hi kan Pasalṭha chu khoilam khichi nge ron chem lu te thut chele an ti chuan man to na chuan ele zolbuk buan kami thian amkhat to malo male khonge ni mei hi hnung puak pa hian kan zolbuk kai thar te in fiam na chu lo nga kang miang ti le among chu mei chem bula hun an rual ngala lengrun kai ho chu zolbuk lama chuan an ron riphei nak loma an khobuan chak zo chu ma po mei engin achun chin chia chuan athu ve lu mai fangmoya chuan ro khu ma kheu zeu pa chuan so pui so kapun chak zong ani mi alo mai ti in an nui kura zo khu ma ko zeu pa chuan wal upa chuan heile zolbu kai thar pathum ngot kan naya tu nge le kan kai thar lo buan ma saber don le an ti chuan an khotlang wal tor thave tok tak chu lo pen chuakin ro khu matalam chu an mel zawa chuta le fangmoya chu lo pen chuakin
wal upa chuan khaile in ring ru le ti in voi khat voi ni voi thum ti in voi thum na chuan le an tang dun ngal phat maya fangmoya chu atum pui pa chuan a phoi kang vok maya a voi ni na po chuan fangmoya chu akang le ta vok maya chu tha le wal upa chuan nang ni panhi chu lo chol ula ro khu ma te ka lo pen chuak ro se an ti chuan ro khu ma chu muang changin an ron pen chuaka chu ta le an kho Pasalṭha lo pen chuakin kha chu keima buan tur ani nga ye ti le ro khu malam chu an pan phaya midang ho chu an lo ngoi thap maya chu ti an kho Pasalṭha zai dam le nun nem mi te en ton ber ro khu ma chon zonga lo pen chuak chu lo thirin triik po an tingam lo a cha chu ani e ro khu ma chuan zoi sap hian kapaman min tim deuh la o an ti thop deuh sata an kho Pasalṭha chuan nui sak pa chuan alu an bu ngata wal upain le an ti rual chuan ro khu ma chu akang vok maya a voi ni na ero an kho Pasalṭha chu akang ve thunga midang ho chuan ka ho hian akange a phoi kange an lo te sap sap loma a voi thum na ero ro khu ma chuan tha tha in ama le ama chu an kang lui dor maya an kho Pasalṭha chuan midang hriat lo tur hian i chak hle mai ka thi tlangwal i tha chan ve po ka hne don mi lovani kha ti in a thut nalam apana chuta wal upa chuan ole kap zawa chu nak zan lama kan khek ri ang tia a soilai tak chuan khon bol fapa chuan khai lengirun kalo kai tui deuh nen kadai pan lai laia khatia in lo du tok mai ten khonge kan zol bu kai thar chu mut ti tui tu tan kan buan ve reng ang ti le ro khu ma chu au pa hian nawa mi pa in ngai chuan min han ma chon te khai an ti chuan zol bu bo ruak chu atang at hle mai ro khu ma chuan chu tia nawa tia hanin nau kher chu alana vengang aniang i hero chuan soithanga chu an ma chon ta sia maya soithanga chuan nawa zol buk bangteng puar pop khopin khonge kan bin teng che ti le ro khu ma puan ven le anak vun chu tham tel to kin an her vial sak le rama ro khu ma chu ngoi rangin wal upa au chu an ngai changa wal upa in khaile an ti ve le chuan ro khu ma chuan an choi kang vok mai jong lo mutu te chuan an oi lo hial ani arang em la taka leya ngat du lok lovin an virkual puya ti chuan an ngat ta soithang thin rim lutuk chu ang muarin khum ke bai phapa phoi kana kan om chu le an ti thot ta chu vele ro khu ma chu save phatin trong mi lo chuan amit neng nel omna pakhat ma om to lo chuan local ta che anti khur dara chu ta le an in ring ta mo ti le wal upa chuan khaile an ti le chuan ro khu ma chuan soithanga chu tranna hun po pe man lo khopin zol buk bangdeng dop khop chuan an vor te reng ani kha midang ho chuan soithanga chu ngai ven ngal hakin an kil bial lai laya a then phei chuan ro khu ma tlangwal satia ve mai satui hang po hop zen lo tlangwal tuai tirte chuti ema tha an nei mai chu mak an ti in ka hau hian an thlir dau hloma an kho Pasalṭha chuan nui sak pa hian mi bik tur dik tak an soi thin nge hi ani hi ti in ro khu ma chu an kok wa maya soithanga chu thin rim taka mengsen ram chung hian kalson teu ka tha ka engma na lo ve ti in an soya na nei lo angin amma se adar dinglam dik lo chu a haimol silo wal upa chuan a to ke zan in atan chuan tu ma bengcheng siam to lo ni se mani mut mun theu ipanang ule ti in an soya hun le ni te liam ve zelin khomi pui thlem jok chuan
ro khu ma chak sia chu an soi sep loma anila lo lama tulin ariak dai mai le ngala arukin aram ri lai te chuan online in sual le sakol laka in ven dan te chu azir ngat zela anni telin atak sa pon puitin lampanin a mel tela chu eng hinge angei ti ber po hriat si lo hian apa in a thatel tel maya a pian la chu mi bik tia an soi ho tam takin an nei ang hi anita khochunga a tlem em maya keimi hual tona silaya ho te chuan sa hini tin deuh tho akap ani ber tamaile a thlam tereuh te a chuan salu an tar vedal maya janlaya te hian mumang mak tak hi amang fo thin nge ani a thlam tereuh te a chuan tam tham tak sarep rep kholin then khoveng tele lalsa an phur ho tur te chu a hlim em maya chutia hlim taka a lai chuan an khopi alok ninhi kalvel leka hian khopakhat lunglian khuwa in zani somnga insal khuwa chuan an lal buang thanga thupek angin a Pasalṭha hreu thanga khual kai phangat lu sei lal naram hranga chuan a hming hrelo fa an lo hia lang ti khopa mi hming thang le a chi koi panga te chuan an lal fapa buang zinga tan zar puilal fanu chu dil turin alo tir chu ni in an lal pa chuan an rem ngei turani an rem lova chuan lam fasha te an siam chuan an khuwa mai va pa kan chan tir turani an ti chur maya lunglian kho Pasalṭha chuan anaw te hena chuan ei khuwa po kan lut nai don ta fim khur taka chet kan lak anga yang tin zar pui khoram china chuan ni thang tlatur chu an nga ka ro khu ma po chu in phur bor lu chuan kot chua chuan an thu chol wanga kot tuala no pang in fiam ho chu hlat tak atangin a han mu thaya kal zelin ramlama hun a hmang tam lutuk chuan dan te po ati thiam lo hial zoka no pang ho la chuan ai so mi khual ti in an mani khotlang wal nge chu mi khuala an lo chua chu ni in ro khu ma phei chu a thin rim hial zokani in a thlen chuan anu le pa chuan en hrekin a topa chuan a pa chuan kan kho kal kong te ila hriamo an lo ti huwa a om lo hran love furpui chung te meu ram ria chu a chung te tan chuan ro khu ma po chuan kapa em thin hi a hei sanghal sa le sakhi sa ti in a thil phur chu an bun rui mai zong anu chuan tai te avatam em ve I ha dam se lalsa tur han pelok mai ta che ti le lalsa tur chu an ti rang zunga ro khu ma chu tuibur huam da om vel an thut thlan dai nu chuan lal in lam panin sanghal sarep tam tham tak keng chuan phei khai jang va in akala lal in a han thlen chuan lal pa chuan oho tlangwal khoilam sa nge ti in an lo zo thuwa ro khu ma chuan lalpa sanghal sa ani hi ka van neya chiamin kan kap vea ti thampo anilo tia a soilai chuan lal kai ten chu ron ri tramin hoi hom na tla cham tak mai nen chuan lalpa I khuwa chu hei alo valian to ve mu lo karin hei ilal in pon kan lal in adung thul velam lam to e ti le lal in chunga pen lu an rual ngal zat maya lalpa chuan cheiro lunglian khual lai Pasalṭha tela nireng cheu chuan poi pangte a em lawang chumo antinem duaya Pasalṭha hreu thanga chuan la love hei kan lalpa thu kenga local kan nia hei kan lal fapa hian I fanu hi nupuiatan adu miau mai sia man le mual tepo kan soitlang aniang chu ti in an hoivol vola lalpa chuan wai chuti zong chuan mo kanin biak dona chutia in lal fapa in ka fanu te alo mel du anu keini po kan lo in ro nanga ka fanu po
kan lo berem reng aniang chu an ti chuan lunglian Pasalṭha chuan wai apa ilatama ani ta chuan thu vanei su lalpa ti hian kan soi fel thei mai lovem ni an ti lai chuan lal fanu le an khon la mel tha man kung chu nui har hian lal ina chuan an ron in zui lu ta chu thia lal ina mi khual nel om lem lo tak anan mu thut chu an phuzok hialani lal fanu le athian nu anan mu chuan mel tha an ti dunin lunglian Pasalṭha chuan khoi jok hi nge I fanu an ti chuan lalpa chuan an hril ngal zata lunglian Pasalṭha chuan lalpa in khonula te hi an that phek phuk hlom hi mole nula lo hnai te tu nge I ming tia an sei lai chuan ro khu ma chuan lalpa ka chuak thei to angem an ti chuan Pasalṭha chuan lalpa bula chuan hei sal inayem ni an ti chuan lalpa chuan nei lo ve kan khotlang wal ani kha hei sa min ron hle jok ania an ti chuan lunglian Pasalṭha chuan wai mi thang ok te hi alo ni jok ange an ti chuan ro khu ma chuan mel ding ngarin kapu mi thang ok kalangai lo mi thil po kalangai lo an ti chang fak maya lunglian Pasalṭha chuan lalpa I khotlang wal thu sei chuan min dek zar mai ka thi an ti chuan khai in sumla no pang mai alani kha lalpa chuan alo tinem duaya nawa ipurual kan emni nawa ipurual kan emni man kungi melrul pa chuan ran ngau zongin kalau kala khati khan voi khat ma min ko to ngai su hola inu pon fen wa feng ro ti in an nui hua ro khu ma chu ho mai lo chuan chu khual kai Pasalṭha chu ending ngar chung chuan lal in chunga chuan a ding teu maya chu ta le lunglian Pasalṭha chuan wai no pang I valu lul ve mole ka soi kha I hrela vem ni ti le ro khu ma chu nem her sok an tum thlaroka ro khu ma chu anem per zo I kholo mai le lunglian Pasalṭha chuan nawa tu nge kani I hriaim ilu hi ka khai ho nge yang an ti chuan lalpa chuan khai khual kai Pasalṭha ini tun kan hai lo ve kalal naram chunga buaina siam ka du lo ve an tia lunglian Pasalṭha chuan lalpa min lo thre thiam te ti le ro khu ma chon chu arual ngala ro khu ma chuan lalpa keipo min ngai dam hram don nia ti le chua arualin laltual a thlen chuan midang lo om te ho chuan an lo en thap maya ro khu ma chu man mo taka tlan ho ngalin a chem pui hum chungin lal in lama aron lim chole tapuat mai le lal tuala midang lo pung khom ho chuan phum ke bai va pa kha ani em an lo ti hu loma a pian le mel lo dang lam talutuk chuan khomi puite mak ti po a hlo hial zo kani lal tual ro khu man a thlen chuan ring taka avin lunglian Pasalṭha khual kai kha mi pa ini ngai chuan mi lo ma chon ta che a tivin thota a chuak chuan thi na a keng tel tlat mai le lunglian Pasalṭha chuan wai tu falubok nge ti le a chem pui vilik pa chuan lal tual lam chu apan thla a ma ading tlangwal pian nal tak le mel pa shak mai chu en ha chung hian na wa le kha o lo in ring ro o ti le bo phei aruala ro khu ma chuan zoi sap hian khual kai ve sia chuan I chuan awa fum ve mole ti le lunglian Pasalṭha lo tlan phei chu tlan pa pan ve in lunglian Pasalṭha chem chu lo thok phei ve fuwa in abum man lo teu kher mai le kun niam dorin ro khu ma chu achal apil hlak man ta tho mai le lunglian Pasalṭha chu nui hak pa hian na wa le ti le alam pana tlan atum lai tak chuan ro khu ma chuan a ma khalta lunglian Pasalṭha lama lim puat tin a chem an vei chuak chu mi pui ho chu tre thotin
lal tua la lung lian khual kai pasal thalu le tak sa sang nol chu ka ho hian an thlir tlok tlok loma lung lian ladam ho chuan beimi ani lo ti hriat tak mai hian a hmai po en ngam lovin kan tlome kan chunga za ngai ti in ro khu ma ma chuan sang taka ban an phar chowa lo en tu mi pui ho chuan eng lai nge ro khu ma hian a sa ti reng an hrelo lim phei puat lai zong an hum han ro khu ma chuan lalpa lam en pa chuan lalpa min ngai damang che ti sap pa chuan in lam apan ngala lung lian khua ladam ho ne na chuan in Pasalṭha ruang hi hlom ula khua hi chua san rang ro ti in thu a pe a hun le ni te ral zelin ani telin ro khu ma chu a mel a thain a pian tela chu a moi tul tul maya sala ala thei an khunula hola chuan an run sang kai turin an mit mei fowa ma se nulalam a hoider silo ole khatikan bung ni na lo to ple ta bung thumna karon chunjom le thuayang ngai no meti nge ka be se